sai ar ten ni a pirimoi sai ar vulte an ni indian thalu tok an hmu nom khop mai hian in hi an hung veka so dai sawn ruah a sura an tom hung na tur leh zana an riah na tur in pangai a awm a sawn an lut thlihna chuan hetlai an rawn thlawk phei thlihna chaw ten enia chuan leiar te nen ardang te nen varak te pawh saw awm ani sawn sawn tisawn an awm ho a tuna kan awmna hi rimawii farm zah se veng ani a ani hianin hun rei tak tiang lampang sai ar lam te varak te ardang te hi a lo vuh tawh thlin a amah hi kom kan han tuma a lo chhuak leh awangin a kom theih leh lo a hmuh nawm khawp mai hei hun rem chang kan han zawng leng a nakin a vulh tu nu rimawii komna hun kan renga a ar chanchin te kan han zawt dawn ani tiang vulh lama tuimi tan phei chuanin hei tihian an in thlah thunga a vulh pun vulh ve duh te tan pawh biak theih reng kan ni a